Awle tunah hianin ka hnungah khuanin cheese chilli a awm a, khu khu engtin nge awm tih kan en chho ang a, eng nge tui ber tih te, engtin nge a taste a awm tih te pawh leh tin khawi ram siam nge tih te pawh kan hre chho turah ngai ila ih he fruit vlog hi in lo tangkai pui nge ka beisei a, khaw kan hnunga mi kan cheese te hi kan en chiang ila. Eng ho hi kan rawn sawi fiah dawn a ni, engtin nge awm tih chu. Tunah hianin ruah sur mek a, November rain a ni a hei, tunah November a ni a, ih background te pawh hian en ila a mawi em em mai a, ih amaherawh chu hei ruah a tla deuh a, ih food vlog hrim hrim hi nakinah Mizo mipui ten kan rawn hmel hriat chho zel nan ih thlai lampang te tin street food lampang te pawh rawn la highlight chho zel kan tum ang a, chu chu he ka channel khi Mescopier tih ah hian ih lo subscribe ula chuan channel thar duhawm tak tak hmuhnawm tak tak te pawh kan hmuh chho te pawh kan beisei dawn nia. Hei helai kan hmuh ho hi an sawi fiah lawk ila hei Danish blue cheese a ni a hei cheddar cheese a ni a chuan hei parmesan cheese a ni a. Chuan hei mozzarella cheese a ni a, hei chu pizza velah pawh an hmang thin a, hei tlemin hard cheese a ni a hei tikhanin a inang loh nuai a, hei Danish Danish ho ina an cheese chhuan vawr a ni a, chuan hei British cheese chhuan vawr an ta a, chuan hei Italian chuan hei chu Indian pawn kan siam ve a mozzarella hi chu hetah pawh kan siam chawp ve hei ruah te tla seng seng mai a ih kan awmna hei tunah hianin. Ih November thla nia November rain te pawh kan ti thei ang a chu chu kan en chho ang a engtin nge a awm patia chuan hei ah cheddar cheese hi tiang kan han zai ang a tikhan aw tiang khan a eng a a attractive em em a a ei tawp em em a kan ei chhin dawn a ni ah tiang hian kan dang a engtin nge a taste a awm tih kha kan rawn sawi chho ang a. A hang em em mai a a chuan dah phawt ang a chuan hetah hian parmesan cheese kan nei leh a parmesan cheese hi chu tlem in a hard deuh a mai kan nei leh a cheese hi kan la hmelhriat lutuk lo maithei a chuan hei camera ken a ngai bawk sia kut leh lamin hei leh dawn a ni tui leh viau tho a enge tui ber ka rawn sawi dawn a ni mahse taste bud a inang lo a a tui ber tih khanin keimah tui ber tih bawk a tui thenkhat tan tui ber a ni lo ve thei a chuvangin tunah mozzarella hi kan ei leh thin ang a mozzarella hi chu a cheese pizza velah kan ei nasa a ei leh dawn a ni. Hemin a tira ka ei pahnih cheddar cheese leh parmesan cheese ai kha chuanin a hang lo deuh a chuan ah blue cheese hi kan ei leng a danish cheese te pawh an tia. Khan a rim hi a chu a strong lutuk a kan ngei na vak lo mai thei a amaherawh chu a hmasa pahnih ka hei hemi cheddar cheese leh parmesan hi chu kan ngei nat pawh ka ring a tiang te pawh hi cheese hrang hrang hei lo pawh hi tam mai a cream cheese tih te emmental tih te khatiang khan a hrang hrang nakinah hun a awm anih chuan kan rawn la thlir chho leh tur a ngai ila hmasa ber atan tuna kan food vlog bikah chuan cheese chilli ka rawn highlight lawk a ni a nakinah he food vlog hrim hrim hi nakinah thlai lampang te pawh ka rawn la ti ang a khawngaihin ka channel kha Kimescoffee tih khanin min lo subscribe ula chuan video thar leh. Hei hmu leh vat dawn nia.